tun chum video at chuan kumsang ni parukumati chua fantasy film munom tak The Bothersome Man ti hi thlira ngai thlak ho na hun elo nei leng umyang tlangwal pakhat aming Andres Ramsgel chu subway station a loading mekin apia dewa in ngai zong ni om tak in fop ton te chu beidon mel takin a thlireng hemi te pani info dan la hian mak velai leng khopa nuam ti mele mo in thalhel ton mel po pudun a ilawin anti tur shim ani awanga ti ve mai rilru le thinlung tel e ilawa in fop ve mai an ang chu veli Andres chuan Amazon chu en le wangwangin beidon mel takin rel ko nga chuan rel ron tlan in chil hlum tir ngei tumin azuang thlata dai mai heng thil zong thlen ma kar engi mozat liam ta chuan ni khachu thaler mun kho har taka hian putar pakhat chuan gas station lui hlon to ma chuan signboard lo tar mekin reilo te nuwa bus ron thengin bus atang chuan ahna thona thar tur mun lam panaron kal Andres chubang bo takin aron suk thlave lol chu vele putar pa chuan lo lomin a signboard tar te chu la thla in Andres chu ahna thona thar tur khopui lam panin karin aphur zuitani an mun ma vel reng te chu anuamin a ha dam thak em mai le ngal putar pa chuan Andres chu apartment omna tur lama shwain atlan san zui le mai a chen na tura anruwa man sak chu tefel rin ren tak mai ni in bungrwa le thuam no thlengin amamo tur tlema zong tak bak engma omlem lo atuk lama na thar zom tur kanibukati in akhabe multe chu met fain tui takin amu hil zui tani atuka chuan athona tur company accountant anga na athona mun tura chuan kalin atho pui tur te ho po chu an fel mel hlomin an mel mu anuam tlang hle a office chung po hi atchen na apartment ang che khani in amamo tur tak thil tlema zong te bak omlem lovin a fel fai fu mai chun chot lai te chuan lunch turin an office bula thuthenga te chuan chu in a hoi khothong ve a MAHSE office lampana akir le na konga chuan thilmak tak mu anei ta ruang pakhat chu railing zuma lo tangin worker pahni te chuan phoi chwa tumin an lo buai pui meka chuta mak tak main chulai mun tantlang tu te ma chuan chu thil rap thak tak thleng chu an ngai sak e lawa makti mel po an pu chuang heklo ruang lak chwa tu worker te la chuan an ruang boi so mek chu enga te vak anti lo mel hle bol hlo engi motang la chuak tur anglek chawin an shom bor mai ni office akirle nu chuan tuk vera tang chuan thlir tha in ruang chu lak son alo ni to tia muzui mun ma vel te chu ti fai zui ni in chulai hmuna chuan thil rap thak tak a thleng zo chia ti reng a sha to mol lawani na atho zo nu chuan Andres chu bara kalin MAHSE mak tak main arui theita der lo mai badroom a lutin chulai hmuna an zu chu soiselin engtin ma ko om theilo reng zuani na pakhat ma om lo ti na phun zui mol chhuata luakai nuai chunga lo thu sop nuai pa pakhat chuan a tharenga lom hetiang reng hi lom helai zu te chu tina lo hiala MAHSE mi pa pakhat badroom mangmek chuan Andres thu soi chu pompuin helai hmuna an eng ma hi diklo zu po arui theilo chocolate po ni se tui chuang lo meichia po ni se an hlim om chuang lo an dang lam vek ati lai chuan mi padang ron lutin an ti chu atop chiang hle chumi hnu chuan Andres chuan chu pa ama ang chia chulai mun danglam ti ve tu chu biak po tumin a zuita anung chia zui zelin building pakhata alut lai chu mu reilo te hnuwa basement lama light ron eng wa in awa pan nai chuan in hnuai tang chuan music rimoile ha dam thak tak mai chu ron ri chuakin Andres apo in ngai nom ati viau mai ti chuan Andres chuan anun nei om le nin om tak thil thar engma om lo ngai le ngai rengot mai chu a kham to tak zetani chung khat phei chu thil thar experience ve shim achak ema wangin paper katara te chuan akut zung chang arol vel anatuar tre thom chu anron ngai vena MAHSE thopui te hola chuan
ti ngei kut chu engtin ngei ti po ti ei loin chhuata a thut ngut chan ringot chuan la zot zui thisen a hlo na sat ema wanga ni khochelawa a om nu chuan Andres chu ron har chhuakin ruang la son tu worker pahni te chuan kara phurin a chen no kota chuan ngoi renga da in an tlan san le mak bathroom a lut ngalin a kut tuam na bandage chu an phel nak chuan le a kut zung tang tan bun mak to chu engma hliam hnu ma pom ei lowin alo him pial ti a hmu a mak a ti hle bok anun dan le om na hmun chu a she thiam lo hle aril ruwa zon om zong zong te chan nan chuan ti in atuk lama chuan chu hmun pan tura a chhukna gas station lui hlon to lama chuan vakalin ama lo welcome tu putarin ron thleng ve cha tho midang alo welcome mek lai te chu rala changin a hmu thei passenger job tu bus lan le cha chu Andres chuan zui ngal MAHSE le mak tak main a hnunga atlan ve reng emaw ti lain bus chu a hlo ta dai maya chui zui ngai na renga she to box silo office lama avakir le chuan a boss chuan aruma lo ngakin ani chuan hlim le nuam ti taka omtir adu thu shilin idu du mindil ro computer thar nge chair thari du chuna poi du chen chinarei lunch egin I chol thenia o ati chuan Andres chuan ka chalom engma mamo ka nation love ti na chang ol samai chuna chuan a tho pui te ho bula cafeteria chuan lunch ei ve in tap lu ve a kom ngei ve tumin an ti te chu a zom ve vela furniture chungchang a soi chuan a hne hloma wangin dinner party an nei na a telve turin an som ve pha ta ni na ban hnu chuan bazarin thuam hno le wine te a lei boka homekin bara hmu pa apartment zone a thlen chuan a hmalama music moi le ngai thla kha dam tak chu a hriat le thei in be sein a beng te chu an do nai vela MAHSE chu ti lai tak chuan worker pahni te bok kha ron in lan le in a om dan mak taka wang chuan an ron khak zui dinner party na chuan Andres po in me che chelo tak and bridge chu tongin ani hi interior designer ni in an in holo ton dun le in day tura chwa dun nge an rel tu hialani zanre an ei zo nu chuan Andres chuan en chu a che na in lama thla in zan hun an hmang dun bok bial nu anei ve ta boka tuna chuan Andres apo tlem chuan azia om ve deuh to amut po dik chawin office a hun moi tur plan telein car thar te aleya en nen chuan cheng dun zuin an in thar tur chei moi le chei that na thokin an buai dun zui hle en du thu sam ang thlapa an chei that nu chuan an chan te somin dinner party an nei zui bokani MAHSE Andres samut chu afu reilo kher mai anun dan routine chu nele thuain thil thar le ngai tu na thar engma nei lo mu ngai le ti ngai soi ngai ringot soi reng mai ngai chu akham le ta en ne na an mut dun chang po chuan phurna le nuam ti na pakhat ma nei lo ti tur ani awanga ti ve chau ni main a in sia en la in chei moi le chei chati vel bak soi pui tur a che box silo zan khat po Andres amu hil theilo chu tho chuakin tuina reng nei lo tui lo po ni chuang box silo coffee chu inin enin aron hu chuan amumang chungchang lo shilatum en la chuan chutiang lam soidun ka pe lo ti in chei moi chungchang bok chu a soi pui le dai chutiang shima duna man lai chuan ni khat chu an tho pui ingeboard chu a mutai le deuh tlat mai nai tum chan ta a chwa pui a som ta lol mai abial nu en nena chuan na a tho rei deuh tur thu shil thlapin ingeboard chu movie en puita an movie en chu lung kwai le nukti ul thei tak ni MAHSE Andres bak chu nuk ul an om der lo chuti rualin ingeboard chu andara be nap a ina thla ho thlapin MAHSE Andres omanuam theilo mani in thiam che lawin bial nu anei thu te bial nu nei chunga koptel chu poi ati le ti lo azot ta top mai chuta le mak tak main ingeboard la chuan poi lo ti thak lo zui ti chuan Andres le ingeboard te chu aru ka in ngai zongin anin chhai zui ta ni
tlai khat chu Andres chuan abial nu le chen pui en ne na an nun nin om tak chu ne hlo to in me chedanga ton thu le in chen adu thua shil ta top mai a thin rimanga a an khumanga aril ru anadewang chu ati nak lain en la chu engtin ma om e lo abial pa in a chen zo chia ti chu amit meng hoi her le che zia te chuan engtin ma alang chuak e lova in rin ni tal te chu la om du ni la mi khwal cho e tur kan nei sia ati sam et dinner party an nei zo nu chuan Andres chu phur takin abial nu thar en mutura kal ngalin pangpar te chu aken saknap restaurant nuam taka shwain thulom om tak chu shilta me chedang kop anei to lo thu soya an pani chawa lim taka an om dun thei to tur thu lim em maya ashit swa lai chuan maktak main Ingeborg chu ahlim vele chuang tatlat lo mai le chutiangin kanin kar hi kalo la thu tak shan hleinem bial padang pu kanei ve cheu thawalom alo ti sam le et Andresan ibial pakop mek ti hau chu chen vekla cheng du nang ati chuan poi ka ti em shan lo ma se ka bial padang te hi ka chen thei bik lo katan chuan ka bial pa te hau hi angkhat vekin ni a angkhat vekin ke en cheu ati mo mai si chu wangin ril runa takin Andres chu ho le ta heta tak hian atira lo lang sapue adin na huna khan dingin in thlak hlel na le nuam ti na nei e lo ti shat ngoi ngoya in ngai zong ni om tak lo in zuk ton lai te chu mu a abul vela cheng te a emotions pakhat ma om e lo chu kham hlua to a ma ani in ti hlum tuma rel konga azwan thlak tak ngot ni ma se rel tam tak an ron tlan nu po chuan awan nei nge liam nei te uma se athi thei ta reng ring lo mai ni atopa phe chuan station chu kharni in athim ta chhuap maya ti nganom to heklo liam tua ta uchungin nakal son le ta kongpuya chuan kalin worker pani te bok chuan ron mula in achena in lama anwada kirle abial nu enin alo mu po chuan makti mel po apule ta chuang lo engthil nge iton ina em tinge tiang khani om po tilem chuang lovin kan chanten card khel turin min somania o alo tile ringot ni enge mozat liam ne to in tlai khachu bara cholin zuwa ina chumi hnu chuan a hmalama music ngai nom le hadam thlak tak ashiat na lam chu awapan le ta tuk vera tang te chuan music ngai nom tak lo ri chuak le riai to in building hnunglama tang chuan lon liamin fia tum ta ni basement a chuan lutin chuta chu hmuna cheng mi pa pakhat Hugo ti mingpu nen chuan anin muta lol mai Hugo chuan a in chunga lu tir mai chu alo la rem ti akong ka lo zui ma se Andresan angen na sat em awang chuan lu tir ve in a chung chu a hau ang reng hle lemziak le light eng deuh chhuai bak thil ro pui te wa kom lo ma se bangkwa tang chuan music ngai nom tak chu aron ri chuak tatlat mai ni tu ma hne na soi chwa lo atiam nu chuan Hugo po in music ngai thlak tir chu remati ve sham atu ka ril rupelo zeta na tholai chuan abos chuan ron endikin Andres chuan chocolate tuina nei tak tak le naw pang hlim nui thom te kha kangai chin ngot mai ati chuan abos chu chuak dai chu khopui ha dam na le ril ru nom na pethei om chun music ngai thlak nuam tak ngai thap pharenga a om du awangin Andres po in abial nu en chu na aban tlai tur thu shilin chuan lam asiam zia bangkwa chu ti len tumin man no shang mang te chuan chut atum ta hial Hugo chuan lo dangin min man phaang ti ve sa soi ma se bangkwa achanga thilrim tui em rondam chek awang chuan Hugo po in bangko ti zawlen tummek Andres chu apui pha ta jok hial mai mana bangko cheng khatuna chuan du to ka tal theina ko zau tak lo ni to in Andres le Hugo te chu tunnel chunga chuan chu in music ngai nom le naw pang hlim nui thom ngai thlak nuam tak ngai thlapa te chuan coffee in dun bel chin tu khat office chura akal chu ai o tur mi allo la fel diam to ani ti mu in an boss la chuan moi ngai takin kan ban chi ti na ni lo nia o na dang tha jok tho tur i mu theinan
rem chang kan siam cheti na ni hi alati fel then zui office chwa san chi atia chuan pona worker pahnih te bok kha mula in anma ni tok lo zong in building hnung lama changin achuak zui dai na anei to lo buk nen tu na chuan nasale zwa zokin leiver thuk na po chu athok theita MAHSE kwa chu athuk zawlen to ema wangin abul vela cheng te po in rimoi ngai nom takle thil rim tui em mai chu lo she ve thei to in Hugo kong khar chu anon kik jing malmal thin hle lik enge mokan sia mai ni hi ti in an lo nar zel thung MAHSE pon lama changtal chuan an la nai tuaw thau zel ti chuan le leiver na thok dun ngat Angels le Hugo te po in tunnel top chu ver pop thleng to in bang le lam chu khovel nom mel tak eng nuam le moi tak naupang in fiam hlim nui ria khat le ei tur siam rim tui tak len chem na chu ani anje san akut avada chwa chuan do kana chang ur zo hlim rim tui tak chu ban fuina eya tuya ti hle he khopuya om nuwa athil ei to zong te kha chu tuina pakhat ma nei lo tuilo na po nei chuang lo anni miaw wangin man hla ati hle MAHSE ei laklo lai chuan worker pahnih te buk khan ron nang chingin Hugo nen chuan an ron man ta dai mai reilo te nuwa Hugo chu an chwa tir maya MAHSE Angels ero chu khopuya an ho tu nu ber chuan ron mu in he hmuna mi cheng zong te hi chuan kan khopui hi nuam kan ti in kan limasin tia an bula cheng chhun zom tura som chuan Angels chuan chutiang hun emotions pakhat ma nei lo ho kianga chen chu omzia omin a sheto big silo chuawang chuan atira chu khopuya shwai thleng tu putar pa le worker pahnih te bok chuan an phur chuak le talong long mai le lama basement a an ko sheu chu no phui mek ni in engma aril hlel tur om ei lovin an siam thale ta then mai Andres chu aron thlen masak berna gas station rilon to a chuan shwa kele ni in mithar phura ron tlan bus aron thlen rual chuan worker pahnih te chuan thuam hnodana boma nor lut zui rokin bus chu atlan chuak le ta Andres a shwai bo ani line khopui lama ero engkim chu apa ngai le vek to abial nu te pahnih en le Ingeborg te po in bial pathar nei le ve to in Hugo po in atna hlui athok le to bus chunga chep takamu mek Angels po chu bus tlan chuan soi chenok nokin bus adin rual chuan kongka chu hongin chuak ngal MAHSE an hnuchia na mun chu VANRAM khalvek mai ni in nun ngai na tur awan mel hle a chwa rual chuan bus chuan tlan san le ngalin ama che ina omta ni ole khati zong kha movie lang chen te chun ni maya movie omzia hi sha thiam harin man fo har khop mai soidan sang le rin dan sang atam hle na a ngai dan tlang lon bera chuan Angel sakha mi thi to ani a tin akal na khopui kha thi nuwa swal te naw kan fa na shem hun purgatory ani a chu awanga kha huna cheng te kha emotions pakhat ma nei to lawani mishing pa ngai anni to miaw lo wangin mishinga betlat hlimna lomna lungai na phurna le thatho et otna angkha an nei to lova engthil ma in tuina an nei to lo bokani ti chuan rimoi le thom ngai nom tak a sha chin te le ei tur rim tui em mai te khan VANRAM an entira purgatory a om chung a zo mange ya VANRAM a alu theinan Andre sapo khan a beina sa hle MAHSE man chu ani ta ka wangin a shemnan shem hun lama anor liam tani in pom zong ani venge mo engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole